voin hi ni som panga pol ku tha kumsang ni som ni panga nia van doi thak takin voin tukin jing lam nge kan la khe chiang che lawa gauhati atanga gauhati to aizol sumo service chu megalaya ratacher muna a accident a hemi chungchanga hian kongeng kemalo boi pui tu pulal biak zuala kan bedon ani kapu chi baile chi baile kha van doina an in theng in tok ni in kan lo ria a oi kan ti khop me thil then dan kim chang deuh hlekin mi pui ria ta min puan zar sak theyem kan ron tia ole keima kha hemi interstate driver a hian general secretary kan ya mizo englo khan throi tu ni lovin interstate driver zok kanita chuan kan to dan tlang puya chu ni zan a dariat lesan vevela gauhati tangin motor pathum kan ron chuaka chuan chuang takin kan ron tlana tukin zing dar nga vel khan sonapur kan ron pal tlanga lir chol hadam kan han tuma amai ro chu motor liana tam em awang khan zama kan tang don tlat kan chol chuan chu wang chuan kal tlang le meng utin kan han kal tlang le a chuan hemi to sual kan to na mun tak hi rata chera thlen ma kilometer somvel aniamo chu tilaya chuan keini amma a motor pahnih kan tlana tuna che sualta hi anung bera atlana ti chuan enge azam deuh kara in ho thin kan ni awang khan a in ngai chan reng thei si lowa min zui ve det tura kan ngai lai khan kan lo kal san thui viau kha lo niamo chuan ani kha daruk vela khan ache suala keini khan ruk le chan ve rik ma deuh khan kan han phone thina phone ala thei si lowa kan phone non tlut tluta anuwa police khan an ron lata chan chin min ron hril ta ni ti chuan motor ne na han let le turin traffic jam turulut tuka let le ngai na om si lowa ti chuan hotel bula kan motor te kan da passenger te kan hmu chhia taringota anni pon tlomai min lo chhuwa saka kan lom khopa ti chuan bike ron kal rem changa piang kha kan phar ta bike in ti kha kan tlan let le ta chuan amuna hian an tlak na mun hi rata chera thlen ma kilometer somvel ania lengkir kan tiang leklek deuh hian a oma a thlanga lui kor hi a oma ni chu tilaya chuan a bung thavuta meter somnga ai chuan sang deuh angem hriat thiam har te chia lo chuan meter somnga borvel tura ngai taila ta khana zuk in solu thata khani ta a hmuna hian driver le passenger pakhat an boral ngala passenger hi pathum ania meichhia vek an nia chuan passenger pahnih hliam tuar te hi eta umkiang PHC alak thlak an nia ti chuan a hmun kan han thlen kha chuan PHC lama kan tlan anni kha chu an boral to wang khan ti zui vak ngai na om lowa a hliam ate kha le passenger te i boi pui zui ang tin PHC a ka zui thata ke in chuan PHC kan thlen atanga rei vak lova pakhat meichhia boral zui vele a boral te hi driver ne sima sona barigat mi ania chuan pakhat hi zo than pari ania chuan chumi te pahnih chu hmunan boral ta ti chuan tilai PHC kan thlen hnuwa hian Jenny ti kha boral vele ani chuan pakhat hi a ming ka hre chia lowa khochak lam unau te han ni mela a ming hi ka hre fu lei thei lo tat mai a hei hi a hliam ma se biak theina oma chu tiang vel chu kan din hmun ani ri ani tin tuna hian hemi kan mi thi ate passenger boral ate hi
tu tengen ni ti kan la se chia lo wa an chung te sil thiat ngai na po kan la fe lo wa chu tiang vela chung kan la buai ve hle ani khalai kha an chung te han ril rian ngai na ala om lo la ya kha an idea mo enge mo khamu mai tu rom lo ti na ani mo Jenny zo ka hi ID kan mu zo lo tat me ya chuan zo than pari ti hi ID kan han mu a voters ID chu tui thiang veng ni hian alanga tui thiang lam wei me suai tu tenen po kan anin be popa anin an lo ngai ven zui an lo zong zui tura kan nga ya tilaya a thian nu ina a soidana hi chuan an chung te hi chu Delhi an om vek ni omin a soya phone number te po min han pe ama se kan be pop thei tak box si lowa chu la ya chu kan buaina la ni ri ni ani chu ti chuan driver kha nasia chaudhuri sona rigad kha sona barigat kha khoi lai vel nge silchar khenma che Mizoram lama tanga kalin silchar khenma che pu khalaya tlan thang nang mani anga service thang kha ani thowem ni e kumeng san mi bor vel nge kum som ni le panga ni ruk chhovel ani ka ring a kum za ta hi ka chiang che lawa alo palo zo than pari khatia a mele nin na kum zat vel o manga sia thayem nutling ti zong khan soitai la achan chu a mel la hi kan pasen zar ni lo wangin kan lo thin chia lem lo ve deuh bok nen a boral huwa hian a mel hi mu thei ani ta chia lowa chu wang chuan mel hi chu kan hre thei tlat lo mai e mani chuan ti chuan Jenny kha eng rual velo mangne Jenny hi kum somthum panga tanga somli inkar vel tura ka nga ya nu thau lam deuh hlek ani ani tak chu khalai kha enge an chet sual chan deuh bero manga kha police lama tangin emo khalai vel ti ti ya te rindan le soidan a omem interstate zinkong hi athui khop mai chu baka traffic jam awang hian hun hi kan khoral na sa mut thei si lovin chu wang chun kan ha tlang ve viau thina mut chuak ani email a om zia bera chuan mut chuak lan liam pal mo chu ni ber mail ani chu khalaya kha aleng kir khama khanan han tla khania enge ruang lak chua velate kha boi thak viaw min juk hu manem ruang hi sipai ho duty na bul chia hian ni an alo ni lo maya an che sol na mun hi chuan ke ni kan thlen ve ma hian ruang an lo seng hoi man vek to chuan abung rop furte po an en dika an en fia ti khan an seng hoi ani sipai ho in ani tak chu sipai ho anom kha chuan a man ruale khatiang vela te po har salu tu lowinan la chuak thei tu rangai kha ani ta te ro wan nei kha klau ti mai te ang sipai na ya khati chuan khalaya in han in ngai ven dial ma ya kha nang ni po chu a melin mulok lowa in han ngai ve nain han let le la ya kha in khalaya in service kalphung ve hrimaniam mizot lom ngai na la ya kha ro pui ria wing ka ria kan ti dan phung hrimma chuan hem interstate a hian lir thei chia te lo om hian kanin plan san ngai lowa amai ro chu nge lir thei chia te le har san to kan om lem lo ani chuan toy khomwang emo kong laka han mu chol ten ni chuan muang changin kan lo wakalange min lo le ro kanin ti maya amai ro chu har satna lir thei chia te ni hi chuan kanin tlan san ngai lo le accident ang chianga te mo chu lai tak chu ka ngai to na lo om zui a om chu darkar chan ve lai khan in thau khan ni mo na in han ngai that lo na deu in nei hial nge o khate in juk ngai ven la ya kha ni chuang lo wa a in zui ho te a hi chu kanin hak thin hrim mo amuang pal de wan lo om po hian nge chan chin khong ai ron thlen to
tu mi huna chuan kan lo hak chenia kan in tia ti kan lo in hak khom thin sim chima July chu le mai eng har sat na po to gula accident ker lawa po tro tu te mo gunda engemo ang la ya de chuan mo pal yani ya khalai kha in ti ro pui ka ti khop maya in han le wang mai ni nang ni point buai hle mai ti kha a hriata kha report a theyang angin ni em mi puin hetiang thila thlen hian chiang taka a hmun nge atanga thil han rian ngal te hi kan du thina July chuan buai tak chungin report fel fai thatak mai in min han pek saka kan lom hle maya khami accident chungchanga emo ani lo point kan hanin biak ta ka khan soile du sim te inayem nei lo amara chu kan soyang khan kan passenger khu asam china motor kan da topa kan passenger te kan han kalsan topania hun eng tiang reinge la du do na fiat lo kan thim thakang em ti po fiat lo ta chun lungoi de win lungoi de win ti khan motora min lo ven sakang min lo nga sak do na kan mizo tlang walte an chunga kan lom hle ni kan passenger te chunga ti kha kan soi ange ni an ni po an fakom hle mai te ro chu tiang chiat to ni te ania tom ngai in hanin boi pui ania mizo tlom ngai na hi ro pui thina in fakom kan ti tak meu chula ya chom passenger te poin an lo thiam an lo riat thiam ram chau kha kan han ngen pui ve chau ani chu eng pon ni sela kha report fel fai thatak main min han pe a kan lom lu tu ke ole ke po ka lom khati zong kha van tong official channel kan thir le kan ngai thak thei ania kan ngai thak ang khan tu na hian ruang te hi buai pui me kan nia tu te nge an ni ti chiang tak po a la riat thei ani lova eng po ni sela helai mun atanga a mun nge atanga report fel fai thatak mai mi pui riata pek kan du awangin an ni point report min han pe ania tuna tanga rei vak lova hian tu te nge an ni chiang taka riat thei tura ngain be sei photila mizo ten har satna state thana kan han to kania hetiang anga hian thei top chua kanin troi oma mizo tlom ngai na kan lan tira kan hanin boi pui thin hi aro pui tak meu mewa kan chin chun zom ze la kan war deuh po apoi mo hle ni van tong official channel min ngai lut sak tu te wangin lom thu kan soinon le a kan channel hi subscribe like comments le share te min lo ti sak ram turin in khongai na kan nge non le cheu ani